Zamzo Production YouTube channel clear to te in Zava in Chibai kan book acheu ole tun truma chuan India dânpui hnuaia hmeichhia te dikna chan vote kan ngai thladona hmeichhe dinhmun chelu tuk thin choisan kan tumluat na hian mipa dinhmun hi ati chêp ta riauin ti te ril ruwa vong rengchungin lo ngai thladoni la comment lama ingei dan ilo soidon niam hmeichhia te Indian Constitution hnuaia engtenge an himna turle an dikna chan vo chu enge an tan ham thatna tele inven na tur te chu heti hian han tran phot te ang Indian Constitution article som palina chuan hmeichhia le mipa hi kanin tluklang phot maya tin khole tui tu po mipa le hmeichhia bi ka in thliar ranna tur ani lo dikna ro rel lain ang tur ani Sarkar na thok chungchang bi ka mipa le hmeichhia chu lo chungchang anin ang tur ani a lo tlem bi lo nem bi a tur ani lova lo a in za tur ani article somthum pariat na chuan na thoin ang in thumhun bi ka chuan loin ang tur ani mipa in a lo zat hmeichhia in a lo ve ang article somthum pakuana a tia chuang bok municipality sa po seat mun thuma thena mun khat chu hmeichhia te chan vo tur ani a hemi chungchang bi ka chuan kan hriat thiam theinan Aizawl Municipal Corporation a son a hriat thei mai ome thil sual ti hmeichhia a bikin damdoi thiam ten dik ngai an ni chuan section somnga pathum na sub number 2 CRPC angin an hmeichhiat pui damdoi thiam ten an endik tur ani police in hmeichhia te an mana dap an ngayin section somnga pakhat na sub number 2 CRPC le section za na sub number 3 CRPC angin an hmeichhiat pui police ten an dap thei thu hretu hmeichhia chu section za somruk na sub number 1 CRPC angin police officer chuan a omna hmuna a chen na hmuna awa panzok tur ani pongsual tumna awang emo leilung dan ang nilawa pongsual luitum an in hmeichhia chuan a chunga sual rongbol tu thina hial thlen kopa lo inven theina chan vo section zana IPC angin anei ani section zali somthum pasari sub number 1 CRPC angin hmeichhia chu eng anga suale thu boina tak ora zel bangjut po lo nima se non bailable offense po bail phalsak thei ani IPC section zanga pakuana angin mi tu point hmeichhia za pa lo taka chon chai emo tongka emo soiborban emo che zia namnul viau an ni emo do dal zonga chet emo hmeichhe privacy amimal huanga alut luyani chuan kumkhat thleng lung in tan tiremo choi tiremo apani hian hrem thei ani section zathum somnga palina IPC ya achuang bok IPC section zali som kwa pariat na en ang chuan hmeichhia apaselemo apasal chung khat laina ten chu hmeichhe chunga nun ron na kuthak na inti lum du pha hial khopa mang an tir a chuan chu mete chung chu kumthum thleng lung in tan tiremo choi tira hrem thei ani section zali som kwa pasari IPC a chuan minu ui re tu chu kumnga thleng tan tiremo poisa choi tiremo in apani hian hrem thei ani mi patana hriat tur minu chu thil sual titu puitu anga ngaya hremve thei ani lo thung ti hi mi tu po dananga pomlai nei reng chungan nupui pasal ngai zong aru ka bialpa bialudang nai san tu chu section zali somkwa palina IPC angin kumsari thleng tan tiremo choi tiremo wa hrem thei ani anga pomlai nei ti in thup chunga nupui pasal dang kopui dang nai tu te chu section zali somkwa pangana IPC angin kumsom thleng lung in tan tiremo poisa choi tir thei ani Sarkar hathok tu point anupui fanau te boral san chuan boral lai emoa boral nuwa anupui a boral ve ani chuan fapa in kumsom ni panga thleng family pension alak thei lain a fanu emo chuan pasal dang anei ma zong emo Sarkar ha atho vek lo chuan a family pension hi ala thei bik reng lo thung
sorkar na thok tu poina nu pui fanau te aboral chan chuan aboral lai emo aboral hnuwa anu pui aboral ve ani chuan afapa in kumsom ni panga thleng family pension alak thei lain afanu emo chuan pasal dang anei ma zong emo sorkar na athok ve lo chuan family pension hi ale thei bik reng thung ani kan thria tur tlema zong mi patan ziek ve hnu te ang hmeichhia tu point adu che ilaka sex bai seivio ma se kumsom paruk hnuai lamani chuan sex iman pui vai chuan pong sual thu boi or dai thei ti hriala in sum shram shramang che pong sual shremna chu alar boka kan thre furang chumo Indian Penal Code section zathum samsari paruk non hnuaia shrem ani ang ole kan han ngai thlak tak kha Indian Constitution hnuaia hmeichhia te hum himna le choisana dan te ani a dan hi ennon ani fowa ennon ani a piangin a aya khauzo ka ti bel ani tlang pui trin municipality sa seat mun thuma thena mun khat an chang tur ani ti ani a mi pate seat tur hau pi ka om chiong lo heta hian mi padin mun ai na sang jok nin alanga a chan chu mi pa in meiche seat a chu thei lo lain mi pa seat po ni big chiong lo general seat kha meiche in alaron chu thei ti na ala ni fo hmeichhia te hum himna dan kan han tar lan ta khi ngun dewin ngai thala mi pa hum himna dan te hi siam ve mai tha iti lo mo